Shalom, Mishnah bung rukna Mishnah pakuana chuan hetiang hianin ziak kan hmu a. Bishaat pitirato shel adam En melavim lo le'adam lo kesef lo zahav lo avanim tovot umargaliot ela Torah umasim tovim bilvat tiin enge awmzia mi in a chatuan ram a pana he khawvel a chhuahsan hianin tunge hruaia tunge kalpui kan tih chuanin a sum leh pai hausakna te ni loin lunghlu te he khawvel hausakna sum leh pai te ni loin Torah umasim tovim bilvat, Torah a zirna te Pathian duhzawng a tih a, Pathian rawng a bawlna leh thil tha a tih te bak hi ni lo tiin. Khawitlai nge kha Mishnah khanin he thu hi a zir kan tih chuanin thufing te bungrukna chang 22 na tih hian ziak kan hmu a, I vah vel laiin a hruai ang che a, i mut hunin a vek ang che. I thawh hunin a bia ang che, tiin. I va velin hruai ang che, Torah-in he khawvel kan dam chhunga kan khawsak dan leh kan awm dan turah min kaihruai a, min veng a, khawi hmunah pawh kawng min kawhhmuh a. I mut hunin a veng ang che, thlana kan luh tawh hnuah pawh kan Torah zir, Pathian duhzawng kan tih a rawng kan bualna khan min veng chhunzawm dawn a. Tin, i thawh hunin a bia ang che, mitthi kaihthawh a kan awm leh hunah pawh kha Torah thu a kha, kan Torah zir, Pathian duhzawng kan tih leh a rawn kan bawlna khanin min la awmpui ang a, keimahni tan kawng min kawhhmuh ang a, min kaihhruai ang a, kha kan Torah zir te, kan damlai kan Torah zir te kha Kan biak tur leh kan thusawipui tur, kan titipui tur te a ni a tih ni chu. Chuvang chuanin he khawvel hausakna te, he khawvel nawmchenna te hianin chatuan ram min min panpui dawn lo a. He khawvel kan chhuahsan rual rualin anni chuan min kiansan dawn a. He khawvel kan chhuah hunah, thlarau khawvel kan pan hunah tunge min hruai anga, tunge min kalpui dawn? Tin chumi mai a ni loin, he khawvel kan chhuahsana kan boral kan thih tawh hnuah pawh, kaih mihring kaihthawh kan awm leh hunah pawh tunge min lo nghaktu tur, thlan ko tlangah tunge kan thawh dawnah tunge min lo hmuaktu tur kan tih chuan kan Pathian thusawi te kha a ni a tih chu. Kan Pathian thu zir te. Chuvang chuanin He khawvel thilah hianin kan ngaihtuahna te sengin he tisa bawi hi kan tang thin a. He kan mikhualna khawvelah hianin chatuana awm tur angin inngaihna leh inrinna te kan nei thin a. He khawvel hi kan chatuan ram a ni lo. Kan mikhualna ram a nia. He khawvela hi kan a chhuahsan dawn. Kan chhuahsan hunah mi tu pawh then chu hma deuh a nia, then chu tlai deuhah pawh ni sengin he khawvela kum hlun tur tumah kan awm lo. Chuvang chuan kan chhuahsan hunah min kalpuitu tur leh min hruaitu tur chatuana khawvel tawp tawh lo, khawvel chatuan khawvelah kan tana min awmpuitu tur leh kan tana min vengtu tur, kan tana thatna Tur nge kan ni chuan Pathian duh zawng leh a rawngbawlna kha a nia, Torah kan zir. Chuvang chuanin hemi hei kan inti chak a ngai a, khawvel hausakna ah, khawvel sum leh pai ah kan intlansiak nasa a, ka in el a, Pathian duh zawng tihna hun nei lo khawpin, Pathian rawngbawlna turin rilru leh ngaihtuahna pawh seng thei lo khawpin tisa bawiah kan tang a. Mahsengin hetiang te hianin he tisa khawvel atan chiah hian kan tan tangkaina nei dawn a. Chuvang chuanin hetiang thil te hi kan mamawh chin tawk bak thil a chuang liamin kan tih ni chuanin kan hun kha uiawm a ni chu. Kan chhawr dawn chuang lo, mahse mihringin a kan mamawh ang. Khawsak nan leh dam nan he khawvela kan dam chhunga a lo kan awm thei loh thil chu kan tih mak hmuh chu a awm a. Mahse khatiang ni lo thil chuang liam khatiang ho kha. hun paihna a nih chu. Awmzia awmzia nei lo a kan hun hlut tak mai kan khawhralna a nia. Chuvang chuanin kan ngaihtuahna kan sen a ngai. Vawikhat mi hausa leh mi rethei a intawng chungchang thawnthu tih hian an sawi a, mi rethei em em mai kut dawh mi in a kal kual thin tih khanin kha kut dawh pa khanin in hrang hrangah a kal kual a, pawisa khawn thin a ni chu. Then chuanin Naya nga te no peng a, Naya sawm te no peng a tih ang khanin Vawikhat mi hausa inah hianin pawisa khawn turin a lut a, mahse kha mi hausa pa kha in lian lutuk mai, in nuam em em mai neiin tih khanin a bathlar ah a lo thu a, kha mi rethei pa kha kal khanin pawisa A dil a tih khan mahse kha mi hausa pa khanin mi lo nghak rawh. Tunah hian ka sum leh pai neih te ka pawisa neih te ka chhiar mek a, ka rilru hi ka la peng thei hrih lo. Tih khan lo awm hrih rawh, lo thu lo thu hrih rawh. Ka thil tih ka tih zawh hunah i lo kalchhan te chu kan in ka inbe dawn nia tiin tah khanin Khatiang a mi hausa pain a sum leh pai neih te, a bungrua a in neih zat te leh khatianga bank leh investment company hrang hranga pawisa neih zat te a mak ta duai tel kha a chhiar ta a ni chutiang khanin se kha kha khami hun lai tak kha remchangah hmangin mi rethei pa khanin a pawisa lo khawn khawm tawh sa kha a bun a, a bulah khanin tiang khanin pawisa nawi ho kha a chhiar ta a ni chu chhiar a chhiar a tiang khanin A neih zat ho kha. Chuanin mi hausa pa khanin a mit sirin a en a, kha mi rethei pa khanin sum neih pa kha a sum neih kha a chhiar a chhiar a tih khanin enge i tui em em maiin i amah pawh enge i he vawiin chu ka va hlawhtling tak em rilru ah hlimna leh lawmna nen chu a senga tawpa mi hausa pa khanin a sum leh pai neih zawng zawng te a chhiar zawh hnu khanin enge i chhiar a tia i ka ka sum neih zat ang hi nei ve i tum em ni? Mahsengin Mirethei pa khanin, E, kan inkar hi a hlo a lo hla miah hleinem, kan neih zat hi nang deuh tho lawm a ti a, i cheng sawm bakin kan inthlau lo e tih ni chu. Mahsengin mi hausa pa khanin, A va mak ve, he Mirethei kut dawh pa hianin kei mak ta duai tel nei hi kan inthlau lo a tih chu eng nge awmzia niang? He pa hi mi kut dawh hausa ni anga, pawn langah mi hmuh in tiang hian rethei tak angin awm anga, chhungril ah hian a lo nei fu niang. Chuvang chuan mi kut dawh hausa ni anga tih khatiang rilru pawh a ni lo pawh a ni lo vek pawhin mi rethei chal tlai tak a ni ang. A rilru khanin he tu nge he pa hi nih tih khanin a rilru ah khanin ngaihtuah a, mahsangin a zawt ta, eng ei sawi awmzia chu. Kei mi hausa tawn tawh hi nang kut dawh nen ka inthlau lo i ti maw? Ka inthlauhna cheng sawm lek maw i ti a? Enge awmzia? Maithei pa khanin a dik chiah alawm, ka inthlau vak lo a ti lui tang tang a ni chu. A enge awmzia? Maithei pa khanin i takhrikhim mithi Enge i puan mithi enge i an thih hnu a an ruang an phum dawn a an hak puan khatiang i thuina hian ka kal a tah khanin chi nga an nei a a man to ber leh man tlawm ber a inthlang vak lo a man kha a man to ber leh a man tlawm ber kha cheng sawm lek a ni a tih chu chuan nang nen hian ka inthlang vak lo. Ka inkar, ka inthlauhna chu cheng sawm lek a ni. Eng awmzia? Tichuanin, thlan kan liam hunah, leh min phum hunah, nia, min tuamna tur kha chu nia puan man tlawm, a tlawm ber pawh a ni ang a, nang kha chu man to ber pawn an tuam cheng a, mahsengin a man kha inthlau vak lo, cheng sawm lek a ni a tin chu. Eng awmzia kan tih chu? Nia, mi hausa te nen hian kan inthlau em em hran lo. He khawvela mi hausa tawn chaw sum leh pai hman sen loh nei te nen hian kan inthlau em em lo. Kan liamna mual tur chu in ang tho tho, thlan mualah khum kan ni dawn tho tho engtik hunah maw chuanin. Mahse khami a tak khan kan dang kan danglam tur chu he khawvel kan chhuahsan hnuah, thlarau khawvel kan pan hnuah khanin kan nihna tak tak kha tah langin a awm ang a. Khami hnuah khan mi hausain a hausakna kha Pathian duhzawng tih nan leh a rawngbawlna na hmang lo nih chuanin a uiawm thlawn a ni chu. A sum leh pai neih zawng zawng te kha Ama tana lungngaihna, ama tana ṭahna chatuana inchhirna thlentu tur awmzia awm tawh dawn chuang lo. Chuvang chuanin nia kha mirethei pa khanin ka inthlau lo a tih kha eng nge? Tichuanin kan hun hnuhnung, kan hun tawp hunah kan inkar kha a inthlau lo. Kha kan intuamna tur puana kha aman inzat kha eng nge a inthlauhna kha sekel cheng sawm lek a ni e tihna chu. Kha helai atangin kan thil zir pawimawh tak ni sengin kan rilru leh ngaihtuahna te he khawvel tisa tan Ngaihtuahna, kan hun, kan tha. Kan engkim hi seng reng lo ila, a mamawh tawk ang tur kan ti ang a, mahse a dang a vaiin a dang zawng chu Pathian duhzawng leh a rawngbawt nan tia kan hman kan tih tur ni seng tih kha helai atanga kan Pathian thu tawi te sawi ni sengin kan zavaiin ni hman nuam theuh ule.